ole ka chanela klo lom le vek chu ka video te min lo clear sak ve ni chuan like le subscribe kha min lo pe ve don nia tian tuna chuan cucumber salad tui taka siam dan karun entir don chewa tian fangma hi pum ni ka manga kan silfaya chuan tian a bial zongin pante tein kan lo zei don ani indu chuan hi indu dan dan in chan theinia ten rem chang zo ka te ka chan tam me ya heti zong hian siam dan har salwa in lo siam be chinanga chuan tihian kan lo chan zo ta hei in muang hian tihian a bial zong in pante te in ka hlai thla a tihian ta hian a bol hlo vel tur kan mix le don ni hei hi a bol hlo tan purun sen le purun var pum ni ka manga heta hian hei hi purun sen na ang khania chuan hei chu indu zat intel theya ta hian kan ma mo tur chu chini tlem le chi tlem kan ma mo tel bokanga chuan heta hian hei hi sesame oil antia cho chi hriak khania cho chi hriak kian ati mui tui du em a chuan fish sauce hi tlem kan tel bokanga hei hi ati tui tu ani boka chuan hei hi cho chi phek mo hei hi ati mui tu hei ka kan mui sa vekania chuan hei hi hei chu ready made tho ania chili sauce Korean chili sauce ang khania hei kan mang tel bok don ani chuan tuna bol hlo tu te kan lo pol kho manga tihian purun sen hi pum khat mo medium vel ka manga medium size vel hei hi chuan purun var hi pum ni ka chan som boka chuan purun sen na ang chi khamo azung ang chi kha hi hei purun sen na hei chu mani du to ka tel thei chuan hei hi chili powder hei hi na chin khan ka lo tilang tel lo hlau meya hei chili powder hi kan tel bokanga chuan ta hian chi tlem ka chu mani du aldan azira ni meya chuan chini tlem kan tel le bokang chini kan tel hianin ati thlum hran chuang lawa amaro chu ti khan chi ne na alo in belbom khanin nge tui tok chau ta ni mo a thlum dan vel chu chuan chili sauce hei hi kan tel lenga hei po du za ta tel theya mani du dan azir ani mai kha ka chu athak du te ka chuan in tel tam ani meya tian fian hi tling lo fian khat le chan ve vel ka mang ani chu hemi chili sauce hi khan hei hi cho chi hriak kan ti kha ania hei hi indu chuan in tel lo thei thawa tel pa ngai hei badam tel kan tiang te point mang thei thawa maro chu cho chi hriak hian ati mui tui em a hei hi kan mang deuh kher ania
khan fian khat tel po ngai lova hi fish sauce hi fian khat ling lo hret kan tel bawk anga tihan fian chan ve vel anga ni mai chu tihan kan tel anga chuan hei na china khan kalo ti lang tel lova hei hi like soya sauce kan ti ang khania hei hian ti tui em boka hetia ei thei mei hiania a hel hian chuwang chuan kan tel le zeu ania tikhan kan lo pe ta a chuan o hei hi kan tel le lok ange chaw chi phek hi hei hi chaw chi a hian a phek ka manga ka kang hui sa veka tuna ka tel hi mo chuan tihan a bol lo ngai zong zong te chu kan lo tel zo ta a tikhan in kan lo mix ta tikhan kan chopal ta rong po moi em e ti chakum em ani hei sen deuh sang mei bok sia tikhan hei hi container phui tha in da anga tikhan mo chuan container phui tha in da nu khan fridge in da nga in du hun in eile thei to mei don ani ol sam lutuk siam a har si lova tui box si in lo siam ve anga tikhan engma a bol lo po har sa om lova ol sam te nia han tui in ti ve zong ani nge ni lo te po in ron la soi don nia in siam huna mo ole ka video te min lo clear sak ve thina wangin kalom em a chuan a thei phei chuan like le subscribe te kha min lo pe ve zel ula alom om ngotang ka thiam thil tlem te ka ron chhop lut ve a khan engemaw dang te pawh rawn siam bel zel ka tumanga ka the ka dam ani chuan ole ka lawm lutuk e